Only po ei chun chunga tilawa kan fena hi kan chi thla hi han inila hi kan chulna thla mani a mi som paruk vel kan bunga bu po a tha in a hmonum hle ni kan chi tla kan hlo thote tle ma zong te kan han tilanga hi ngun deuh in min lo in sak le don nia katua don nemo thang pui kia le la kha king ki sem bei bo ba veng seng don lo ve lai her nen oi o ba veng seng don lo ve lai her nen bol tu leng don nemo thi parual le va ko chui chuan strong ai haling so kem ni ban kai tu oi o san bong sui su ni teng chung chule chui chun bel puar sa sam lo war le em ni sem sa chong ta ariang chon pana kai terlia ye oi o mai lung rual kangai tun kum chu ton nianga lo le thang ta su vai lian lo le vom ku le chak ai a fu nim bung le fang mate chang kor nen oi o per sen le so apa ki ve nen vo kuya pa le am lo nen sem le lo sin nen puro bo kon kerbe rul puk nen oi o dong ki ne senap le kaham nen nuoi puan sui le tlang sang khang mang nen rai ra mi tuit lak le pi sa bur nen tom lai lung rual itia tir miang e oi o batiang si son at lai nang fangi ram kop le ka cha thar thadon lo lien le lo nual wi fo ma ring ru sangar vai bel ram tring mau na nen oi o tual la ne ka char chuak ta bol tu le lung phang lo la ti sel ro le so phang chan chua te na tu ri ma tuai nual lo la oi o ram chan bol tu leng dam ring ro only fe kan tha in
a thlo pawh kan thlo zau fiawa amah erawh chu buh te a tha tawh a thawh zum zum te a har a hlo a lo tamin hlo har a lo tam bawk si nen a bung kan tha a buh a tha a hlem pawh a hlem awm viau mai hemi hi kan dah rual a hemi dah rualah hian tlailam te a lo nei to bangin hawzai kan rel ve leh ta an dawn hnai ta a tihianin kum in lo hi sei tawng khanin dei hnai kan nei a khua atang hian a hla lo hle mai a ar khuang hriat phak ani e anuamin kum in chu buh te hi a tha rual kai hlawm viau mai a hlem awm khawp ani tiang anga thalai rual han bun khawm hi chu a lo nuam khawp mai kan in hlim chuah a lo har thloma ni ila a nuam em em ani tin ma kut hnathawk ni hi a lo nuam khawp mai a kan kut kaih te kan han tuah a a lo to a a lo thang lian hmel kan hmu a kut hnathawk hi hlimna hi a tam khawp mai tihian kan bang chho a buh pawh hi an dawmin an tha khawp mai tihianin haw turin kan in buat sai a kumin anga a khawpum thaw a enge zu va ten za ten ngai anga kumin anga buh that rual kai hi chu awang ve viavin ka hria a nuam a a hlem awm khawp mai tin kawng hi a hriawm em em lem lova tihian kan hawt chu hei han hawi tho bang vaila tilai tang hei khua chu a lang chu ani mai a in thlengin tihianin han hawi tho ila tilai tlang tho atang phei hi chuan khua hi a lang thei vek ani ar khuang hriat phakna tak meu meu ani e video te min lo en sak avangin kalawm tak zet e